Le zan inah hian thinlung indona sawi ka duh a, thinlung chhungrila indona, indona ni zanah kan sawi a, marawh chu khawiah nge kan indo tih kan hrethiam lo, kan thinlung chhungah hian kan indo a ni tih hi hria ila thain ka hria a. Nichina ka rawn chhiarah khan thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna bul a ni si a, a ti a. Khawi nge kan ven that tur? Khawi hi nge kan ral beihna? Khawi hi nge Pathian nena kan len dunna? Khawi hi nge sualin min beihna? tih hi chhut chhut hian kan thinlung ngaihtuahna a ni tih hi kan hre dawn nia. Thufing bungruk chang 18 ti hian a inziak a, Pathianin a huat pasarih zinga pakhat chu thil tha lo suangtuah thin thinlungte a ti a. Thil tha lo suangtuah thin thinlung hi Pathianin a haw em em a. Genesis bungruk changa ah khan ti hian a inziak a, Evi leh Adama te pawh chhiatna avanga khawvel a lo chhiat tak vek a, Pathian a lungawi lohna bul chu Genesis bungruk changa ah ti hian a inziak a, Tin, Lalpa Pathianin leiah hian mihring sual zia chu nasa tak a ni tih leh An rilru suangtuah zia reng reng chu sual hlir a ni tih a lo hria a, tichuan thinlung nat nan a hmang ta a, a ti. Pathian thinlung tinatu ber chu kan ngaihtuahnaah hian a awm thin. Kan thil tihsual hi a rah rawn chhuak a ni a, a bul a zum tak chu kan ngaihtuahnaah hian a ni. Chuvang chuan khawi nge i ven dawn tih hi chiang la, i ven tura chu i thinlung ngaihtuahna hi i veng ber ang. Chu mi i ven tawh chuan thil dang chu awl zaih tawh a ni mai. Chuvang chuan i ngaihtuahna khan thlarau indona a awm reng tih hria la, vawikhat a. Khita rawng kan bawlna a game te pawh nia an la hawi hai lo ve a, khawi nge i thinlung khawngaih i awm, i thinlung khawiah nge i awm an ti a, lai hian te an ti a, lai hian te an ti a, helaiah tak hi chuan a awm ka hre lem lo a thinlung hi. Kan thluak hi ni zawk a. Kan thluakah hian hriatna te, suangtuahna te, phurna te, emotion te, chhia leh tha hriatna te a awm a. Chulaia chu sual hian a rawn pawlh thin a ni, kan chhia leh tha hriatnaah hian. Ramhuai hian nizanah khan ramhuai chanchin kan sawi a, thlarau indona thlarau a min rawn beih hian a nihna takah chuan he taksa hi rawn control lo, mahse anxiety kan tih te, depression kan tih te, hetiang zawng zawng hi a thawhna chu kan rilru ah a ni a. Chu rilru suangtuahna ah chuan min bei a, nizana ramhuai kan sawi kan sawi pawh kha kan ngaihtuahna a sualin ka hna a rawn thawh thin ka sawina a ni. Tichuan tuarna pawh hi thinlung atangin a rawn chhuak a. Lal Isua kha taksa a tawrh hma daih khan a thinlungah tuar hmasa a. Khawvel sual hi thinlungin a phur a ni. Hallelujah! Taksa a tawrh hmain vawk leh hling lukhum te chhui loh tur a hak hma khan thinlung lamah Krista khawvel sual hi a phur a, a rihpui em em mai a. A thlan thisen angin a luang a, a far a ni. Hei hi mithiamte pawh hian an chhui thin a, hei hi thil theih tak tak a ni e an ti a. Hei Lal Isua chauh hian a lo tuar lo tih ang chi hi tual that te a tuk a thi tur naktuk zing dar li ah a tual thah avanga khai hlum tur te hi a thawh dan hi an sawi thin a. A then chu an au vak vak a, a then chu an chap a, a then chu an nui uar uar a, an thinlung thih hlau kha an rilru ah tawrhna an nei hmasa a, a then chu an tawrh danah chuan Isua thlan thisen anga a biang a lo luang, thisen tak ang ni chiah lo, thisen dal deuh ang hi a rawn chhuak thei e an ti a. Naktukah hian RS-a hi that dawn ta ila, RS-a. Dar nga ah thah tur a ni, khailum tur a ni ti la, zan velah chuan a lungngaihna avangin a taksa a tawrh hmain a rilru lamah a tuar hmasa ang a, thlan thisen angin a biangah lo luang thei, chutiang chu a thleng thei an ti. Chutiang chuan tawrhna pawh hi rilru lama tawrhna na ber a, taksa hi chu a ve lek chauh. Chuvangin kan ngaihtuahna hi sual nena indohna hmun a ni a, van thil pawh kan hriatna chu lang thei leh mita beng hriatna ai mahin thlarau hriatna a chiang thin. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan lang lo lamah hian alawm Pathian pawh lo inpuan thin. Hla siamtu chuan a hre chiang khawp a, Indona zawng a rapthlak ber ka nun hi lehlam lehlam ah nek zawrin a awm a, van indona ai nasa zawk a ni, hruaitu Krista ni suh se ka tlawm ngei ang a ti a, a chang thawm nei ka duh zual a, aw ka nun rimchhia hi ka van ning tak em, Hallelujah! In nun rimchhia kha in ten ve thin em? Mahni chu in pawm ram ram thei mah ila thianghlimna Pathian mah chuan maw a thei ve si lo a ni. Chuvang chuan he nun hi an inawm em em mai ni. In ning ve thin em? In ngaihtuahna kha. Mahni nun in ning lo rawngbawltu hi in nih chuan Thlarau Thianghlim hian a la chen chilh ve lo cheu niang a tiraw? Mahni nun in ning lo Pathian mi a in ngai hi Thlarau Thianghlim chhuina tak tak hi in la dawng ve lo aniang a, dawng lo angin han sawi cheu ila. In la na lo turah te pawh ngai la. Huat lo i tumai haw thin tiraw? Awh lo i tumai awt si thin. Sex chak lo i tuma i lo chak leh thin si thin. Hloh tawh miah lo i tuma hlohna thlarau na man thin che. Tih tawh miah lo i tuma i ti leh thin. Thawt a awh miah lo te ngaihchah ka melh tawh miah lo tum mahse melh leh thin. He nun rimchhia hi an inawm tiraw? Heng zawng zawng hi i tum ve thin tawh em? I tum ve chuan i beidawn ve fo ka ring thin. Nula pakhat an ti a ti hian rai hlauh mai a. An pawngsual che mi? Pawngsual e ti a. Engei rai an ti a, min pawngsual a ti a. An ti lui che mi? Ti lui lo. Engtin nge an tih che? A ngai lo ka ti a. Chuan engtin a han ti a? A ngai a ti tlat a. A ngai a ti tlat a, rai ta ni a hneh bik lo a ni mai. Kha indonah khan Rawbung sarih chang 18 ah khan keimah ah chu chu ka tisa ah tihna a ni. Thil tha reng a chhuak thei lo tih ka hria. Thil tha tih duhna chu ka nei na a mahse tih theihna keimah a awm lo a ti. He tinlung ngaihtuahna ah hian maw rilru tih thianghlim te Pathian lam duh ve tlat tawh mahse mi beidawng rual awm khawm kan nih hi tiraw. Chutiang a mitling lo awm khawm rawngbawltu ni si a, tenawm rukna nei te kan ni vek mai. Mahse, tichung hian Thlarau Thianghlimin min chenchilh si, Lalpa fakin awm rawh se. Heng zawng zawng hi Thlarau indonah hian kan luh vang a ni tih hria ila, unau duhtak zaninah hian i indem lohna turin then hran dan Thlarau Thianghlimin hrilhfiah che rawh se, Lalpa fakin awm rawh se. Mahse, a pawimawh chu maw, thinlung ngaihtuahna hi huat tur, kan nun hi huat tur, kan nun haw lo rawngbawltu kan ni ang tih hlawm. Lal Isua zirtir ni tur chuan a qualified na pakhat a awm a, qualified na pakhat chiah a awm. Luka bungli chang 26 ah khan ti hian inziak a. Tu pawh ka hnena lo kal chuan a pa te, a nu te, a nupui te, a fa te, a unau te, a farnu te, ama nun nen lam a inhuat loh chuan ka zirtir a ni thei lo a ti. Ka ti mai mai thin a, pa te chu ka rawn kalsan a maw? Hei, ka pa te chu ka rawn kalsan a, ka nu ka rawn kalsan bawk a, ka nupui ka rawn kalsan bawk a. Ka fa ka rawn kalsan bawk a, mahse kalsan harsa tih deuh ka nei, chu chu ka nun hi, keima nun hi kalsan harsa ka ti thin. Nupui te ka kalsan tawh pawh a maw, kalsan har theih miah loh ka nun a bet tlat thil hi a awm. Chu chu rizai hnuaia thu ruk vek thei a. Aw tiraw, miin min hriatpui lo a min um zui zel a chu nun chuan. Aw miin min hriatpui tawh lo ka nunpui pawn min hriatpui tawh lo. Mahse chu chu maw bihruksan ka tum pawh hian chu nun rimchhia chu keimah hian a reh thei chuang si lo. Tawngtai a tih reh mai mai thei a ni lo. Hnehna pual a tih reh mai mai thei ni lo, chawhmeh a tih reh mai mai thei ni lo, huanna chiahin a tih reh thei a ni. He nun hi i chhungril a sual kha maw? Tawngtai chawhmeh-in han tih reh tum teh, i chawhmeh lai pawn a reh chuang lo vang, i chak kha a reh thei chuang lo vang. Indona chu Lalpa indona a ni, hnehna chu Lalpa ta a ni pawh ti la, i puan rin avangin he kan nuna sual a hi maw? A, Nahuman a sawi kha, nangmah chhuah mi pakhat Lalpa ka la thil sual ngaihtuah tu, sual sualna thu rawn tu a hi maw? Hnehna puan a thi mai mai chi a lo ni lo, thlan thleng a min zui tur a lo ni he nun hi. Mahse chu nun taka chu nia Lal Isua zui tura qualified na chu chu nun rimchhia chu huat a ngai. Hallelujah! Mi huatna te huat a ngai a, ngaihchahna te huat a ngai a, duham te huat a ngai a, aw te huat a ngai, mi ngaih huat a ngai a, mi enge chapona te huat a ngai a, chumi a nun nen lama hawlo chu Pathian zirtir, Isua zirtir a ni thei lo a ti alawm. Chuvangin hei hi ka nupui fanaute ka kalsan tawh hnu pawh a min zui rengtu a ni. Thlan thlengin min zui dawn. Chu chu a chang chuan Pathian aw ang deuh te hian a rawn tawng a, Mi hriat loh ah pawi hleinem te rawn ti a maw? Mi in an hriat loh chuan a pawi lo ti rawh ti rawh te tia thu min rawn rawn thin. Mahse chu tak chu nia huat tur chu maw? Mahse hei hi. Kan hriat a ngai. Paula hian hei hi a then hrang thiam tawh a, ka then hran thiamna hi a la rei vak bik lo va. Nangmah tak tak leh nangmah a thawk a kha. Ka sawi fiah thiam ngam aw a fiah deuh a in var uar na tur a han sawi thiam chu ka van chak. Nangmah a thawk leh nangmah i thliar fiah thiam a ngai. Nangmah a thawk leh nangmah in i thliar fiah thiam a ngai. Nangmah a thawk a ka chu maw thlan thleng hian a rawn thawk dawn a rawn um zui reng dawn che. Mahse, nangmah a thawk leh nangmah i thlir fiah thiam ngai. In fiah em khawngaih takin in fiah lo ang tih chu ka hlau. Rawmbung sarih hnih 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 tumah khan Paula hian a ziak lo tiin. Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm a ti ta tiraw? Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin. Nimahsela rawn ti ta a ni. Nimahsela, ka taksa pengah te hian dan danglam a awm tih ka hria. Chu chuan ka rilru dan a do va, hei, ka rilru dan a do va. Chu chuan ka taksa penga sualna dan hnenah chuan salah mi hruai thin a ti a. Hei. A rilru tak tak chuan Pathian dan chu a lawm siin amah ah khan maw a taksa pengah khan sualna dan a awm bawk si, amah leh amah a thawktu kha Paula chuan a thliar fiah thiam tawh, a do tur a hre fiah tawh a nih chu. Amah leh amah a hnathawk a thliar fiah thiam, Hallelujah! Thliar fiah thiam ve rawh aw. Vawikhat mi pakhatin Pathianin a chawimawi viau che hian i chapo ang e ti a. Chapo hi keimah ka ni tawh hleinem, keimah a thawk mai mai alawm, chapo hi ka hlau vak hleinem ka ti. Min hlauhpui a, chumi ina min rawn nei a, min awt bet a nih lem loh chuan ka hlau vak lo. A chhan chu keimah a mi ni lo tih hi ka zu man fiah thiam a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Pakhatin ti hian a ti a rawn ti a, tunlai chu Mawite sex chak na hian ka khat. Ka khat tawp a ni mai tia. Kei chu a reh vek ni lovin min beitu a ni, min hneh lo ka ti. Hallelujah! Min beitu a ni leh min neitu a nih a in a inang lo. Min bei ang mahse min hneh ngai lo ang. Hallelujah! Nangmah a hnathawk leh nangmah kha i thliar fiah thiam a ngai tawh zawk alawm. Rawmbung sarih hnih nga ah Paula chuan a rawn sawi fiah leh maw? Keimah tak chuan a rawn ti leh. Paula tawngkam hi Watchman nia te hian an sawi fiah thiam em em a. Keimah tak chuan a rawn ti hi a awm a ni. A ti hian entir na han ti leh la. Keimah tak chuan a tih hi Paul a lo ni ta se. Pathian Pathian dan rawng ka bawl thin, ka tisa na erawh chuan sualna dan rawng a bawl thin. Thil pahnih amah awm a nih chu. A chhungrilah khan, a rilruah khan thil pahnih. Keimah tak chuan, ka rilru chuan a ti a, Pathian dan chungah ka lawm si thin. Mahse ka tisa erawh chuan sualna dan rawng a bawl thin. Amah amah a mi leh amah hnathawk a thliar fiah thiam. Hallelujah! Chu chu khawi atang nge thliar fiah? Thlarau Thianghlimin a thliar fiah thiam tir a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim zel hi kei chu pawimawh ka ti. Hallelujah! Amah a hnathawk leh amah a inthliar fiah thiam. Keimah tak chuan ka rilru chuan Pathian dan chungah ka lawm si thin, mahse ka tisa erawh chuan sualna dan rawng a bawl thin. Amah tak, nangmah khat tak khan Pathian rawng i bawl thin a ni lawm i, i rilru tak che. Mahse i rilru in i duh reng lai khan nangmah hnathawk zawka khan sualna dan rawng bawl turin thu a rawn rawn che a, kha erawh i lo huat ve ngai tawh ang. Hallelujah! Chu chu Paula hian Rawmbum riat chang 14 a rawn sawi, tisa dan leh thlarau dan a rawn sawi ta a. I awmna tur tisa dan leh thlarau dan a awm tawh a, nangmah i rilru tak tak kha chu Pathian dan a awm reng si, thlarau mi i nih tawh avangin chu chu i awm nan Pathianin a thlansak tawh che. Lalpa fakin awm rawh se. February ni 22 sang ni 23 ah khan Mizoramah a vawi khat nan, ZMC-a phir hi pian tir atanga e phir hei inzawm ang chi hi a vawi khat nan sani 23 February ni 20 khan an zai chhuak a, an then hrang thei hlauh a. Hei hei hi kan en chin a youtube ah hian sap a mi sap a mi an hming kha ka hre ta lo a phir in an piang an taksa in zawm vek a lu pawh in zawm vek a ka ngaihtuah mai mai a star kha nei ve awm sia. Pakhat khan a ding lam mi khan star a nei ve ngei ang a, a vei lam mi pawn star a nei ve ngei a, buaithlak dawn inzawm si khan duh kha an nei hrang ve ngei ang a, ka en zel nah chuan pasal te khan nei ve ngei a ni, pasal khan nei ve ngei mai a. An zun chhuah hun a inang awm si lo a, an inthiar duh hun a inang awm si lo a, pakhatin a star kha pakhatin a lo star lo ve ngei awm sia, mihring pakhat ro ro kha maw? Duh dan inang si lo mahse pakhat ni bawk si a kha a buaithlak dawn hian ka hre lutuk a, keimah hian fiah deuh hian a lo thleng ang. Duh in ang si lo mahse pakhat a mi ni bawk si a kha. Hmeltha tih zawng in ang lo, duh zawng in ang lo, rilṭam in hawn bi in ang lo maw? Khatiang ang chi kha phir phir kha inzawm kha a awm. Chutiang chuan nangmah ah khan maw duh in ang lo inhau tlat. Tisa dan leh thlarau dan a awm a, chutah tak chuan a nia then hrang thiam la. Thlarau dan leh tisa dan then hrang thiam la, i tisa na kha thlarauin vaw hlum zel ang che. Hallelujah! I pian thar avangin i zu chakna a bo dawn lo, i inngaihchahna kha a bo dawn lo, drugs i tihchahna kha a bo dawn lo, mahse nangmah a hnathawk a ni tih chiang la, thlarauin vaw hlum thin ang che. Hallelujah! Vawinia pawh hian rawngbawltu ni si a, ka ngaihtuahna te hi rawn hria ula i. kan lo ngaithla ve a, kan lo ngaisang ve em a tia tih loh tawp a ni hi a, kan rawngbawltu rilru ngaihtuahna chu le in ti mai ang min hre chiang ula chu. A awmzia chu keimah hian sualna dan a awm ve tho a, speaker nih avangin a reh thei lo. Thlarau mi, thlarau thianghlim in a hman em em te chhungah pawh chu dan chuan ro a rel thin a. He nun rimchhia ah hian indona a awm reng a, kan ngaihtuahna chhungril ah hian chhia leh tha hriatna kan nei, a tha leh a chhia hriatna kan nei. Hei duhmawi hi lo chhe ta se, kei hi lo tha ta ila, chhia tha. Chhia leh tha hriatna keimahni a awm. Chu chhia leh tha hriatna kan nei chu duhthlanna hi a pawimawh em em tawh a. Vawinia hian i duhthlanna lam lam hi a chak dawn a. Thlarau indona i rilru ngaihtuahna a nih avangin i rilru ngaihtuahna berah kha i ven fimkhur chuan Thawving Bumli chang 23 a sawi ang hian thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna bul a ni, a ti a. Thlarau indohna chu i rilru ah a ni a, hnehna i channa tur pawh i rilru ah zel a ni. Chuvangin nangmah a thawktu leh nangmah thliar fiah thiam la, nangmah a thawktu a kha maw? Hei Joyce Meyer-i te chuan an an lehkhabu ah a lem nen lam hian an entir a. A lem a rawn dah khan An inchhungah khan pakhat kha thleng a sil a, tichuan sual khan a rilruah ngaihtuahna a va dah ta a ni. A ngaihtuahnaah chuan thleng te hi min sil chhawk ve awm tih ngaihtuahna kha a va dah a ni, thleng sil mekah khan an fuih pawrh phawt a. Pakhat ve ah chuan thleng hi sil fai lo thei sia tih ngaihtuahna kha a va dah ve leh thung a ni. Tikhan an ngaihtuah chho an ngaihtuah chho ta a, pakhat thleng sil khan a thleng sil kha a hre ta ran mai a. A thleng sil ve lo khan a thleng sil zawk thleng sil kha va en a, fai lo deuh kha a lo awm a. Sual in tikhan a fuih pawrh kual a fuih pawrh kual ta mai a, kha huatna thlarau kha an thinlungah khan a dah thin. Zan enah hian tih dam i duh em? Ka testimony ka sawi dawn. Tih dam i duh em? Hallelujah! Tih dam i duh em? Tih dam i duh chuan maw huatna thlarau lakah i zalem ngei ngei ngai. Mi pakhat hi ka haw em em mai ni. Rawngbawltu kan ni chung pawn kan thinrim thei min cho a, min cho min cho mai a, chuan ka ngaihdan kha a ni ta lo a ni. Ka va kal ka kal a. Bike in hawi phur ang ramhnuaiah zu insual ang ka ti a. Aw lo ti ve mai bawk a, tichuan kan chhuk thla a kawngah khan tiin ka ti a, kan inthat ngei ngei tur ni zanin chu kei chu thi ila vanram ka kai dawn a, nang chu mei dil a i tla dawn a ka ti a, i a leh lutuk i nupui fanau te ngaihtuah lo mi min tia ramhnuaiah khan haw insual ang le ka ti a. Ngaihdam kha mi dil chul mai kei chu thi ka hlau hlei nem ka ti a, ka haw em em thin a ni. A chhan chu ka rawngbawlna min sawi chhia a, a amen vak vak a, hallelui vak vak a, a thu a sawi vak vak a, a nunah chuti khati leh thava tih kha min sawi ka haw em em a ni. Chu huatna thlarau chuan min bei nasa thin a ni. Mahse, eng emaw lai khan ka ei ka pumpui ulcer te natna keimah a awm. Tichuan, Pathian hmaah ka ngaihdam thu ka puang a, Lalpa i hmaah ka ngaidam ka ngaihdam vek thu ka puang. I hmelma hmangaih rawh min ti a, malsawm sak rawh min ti bawk a. Chuvangin ka ngaidam vek. Nangin malsawm ang che, nun nuam tak pe ang che. Khawvelah duhsakna sang ber malsawm keimah ka dawn tur ai zawng zawng hi dawn tir ang che ka ti ka hmelma hnenah. Tunah hian huatna thlarauin ni man tawh lo, Lalpa fakin awm rawh se, ka nun a zalen. Ka nun hi tunah hian a zalen tawp Lalpa fakin awm rawh se. Thlarau thianghlim hian. Ka nunah hian zalenna thuk deuh min chantir a. Ka zanah te hian a nuam em mai hei hi ka tia, ka mut dawnah ka huat ho ka ngaihtuah khawm a, huat ka lo neih takin ka tia. An hming ka lam a, Lalpa hei ka ngaidam e, ka pawisawi mek an awm chuan Lalpa hei ka ngaidam e ka tia. Ka huatna ka chhungrila ser nung erawh chu a reh vek chuang lo. Mahse Pathian hmaah ngaihdam ka dil a Lalpan min chhawk thin, Lalpa fakin awm rawh se. A hmelma hmangaihtu chu Lalpa hian a hmangaih let thin, Lalpa fakin awm rawh se. Ngati nge kan dam theih lo, ngati nge harsatna hian kan inchhung hi a luhchilh fo le? Ngati nge Thlarau Thianghlim hi keimahni hian a zalen thei lo le? Hmelma i nei a ni mai lo maw? Huat i nei a ni mai lo maw? Zaninah hian i ngaihdam thu puang la, khan a thawktu a tha deuh rawh. Thlarau Thianghlimin chuan i taksa a rawn fan ang a, Lalpan a ti dam ang che. Hallelujah! I taksa a rawn fan chhuak ang a, Thlarau Thianghlimin a rawn ti dam dawn che lo, a rawn fan chhuak dawn che lo. Chuvang zaninah hian i thinlung ngaihtuahna i tun mekah ka sawi mek lai pawh hian hmelma i nei nih chuan Pathian hmaah Lalpa ka ngaidam e, chutiang chuan min ti a, chutiang chuan a tawng a, chutiang chuan min ti tawh a, mahse zaninah hian i hmaah ka ngaihdam thu ka puang e ti la, Lalpa Thlarauin a chhawk zel ang che, hmelma neih Lalpan a phal ngai lo. Hallelujah! Chuvangin nangmah a hnathawk a kha hre rawh, huatna thlarau a kha. He indona rilru ah kan rilru ngaihtuahna a indona hi maw hnen atangtu apiangte nena thlarau malsawmna Lalpan a pe thin. Lalpa fakin awm rawh se. Ngaidam theitu hnenah Taksa damna leh thlarau damna, rilru damna Lalpan a pe thin. Lalpa vakin awm rawh se. Engti pawn min ti se ka ngaidam. Hallelujah. Chu chu ka chungah hian Pathian hi a lawm tih ka hria a. Pathian ka chunga a lawm tlat chuan ka hmelma laka thuba lak hi Lalpa tih ve tur a ni. A ti ngei reng bawk a ni. Hallelujah! Pathianin kan hmelma kan hmangaih tlat chuan, mal kan sawm tlat chuan, sual thuhnuaiah kan awm loh tlat chuan Pathian in a tih tur hi ti ve mai alawm. Pathian tih tur eng a ti nge kan tih thin? Pathian hnathawhna kan dal thin alawm. Hallelujah! Amen. Pathian tih turah khan a rawn en teuh huatna nena tawngtai tih Pathian hian a chhang ngai lo reng. Lalpa ti thi rawh hi ka han ti ngun. Phuba min laksak rawh te huatna lak huatna a tawngtai hi Lalpan a chhang ngai lo. Ngaihdamna thinlung atanga Lalpa autute tawngtai hi van a nghawr nghing thin. Lalpa fakin awm rawh se. Vanin a hriatpui tawngtai lo ni thin. Hallelujah! Chuvai ni hmelma hmangaih rawh, huat nei suh. Zaninah hian Thlarau Thianghlimin a khawih dawn che. Chu a khawih theihna tur atan chuan bawlhhlawh zawng zawng i peih ve fo a ngai ang. He Thlarau indona ah hian nena chang rawh, Pathian hmaah inpuang rawh. Zaninah hian kha huatna kha nangmah a ni lova, nangmah a hnathawktu a ni a. Chaw ei a puar deuh ni. Kan puar deuh a ni e. Nangmah a hnathawktu a kha i hneh ni apiangin Pathianin thlarau malsawmna pe zel dawn che lawm. Chuvangin zan inah hian he nun kan rimchhia indonaah hian thlarau malsawmna keimahni a lo luang lutna daltu zawng zawng hi Lalpan peih chhuak vek turin a sawm che. Chuvain zan hian an peih chhuak la, Thlarau malsawm nen um zui ang che. A thutak kan sawi te Lalpan kan za tan man min sawm sak rawh se. Tawngtaina kan nei ange. Lalpa kan hmangaih che. I duh dan a nih phut chuan harsa hle mahse kan kal ang, kan pen ang. Hallelujah, Amen. Hallelujah, unau duh tak. I thinlunga ngaihtuahna sual tunah hian thlah theih loh i nei ang. Pathian hnenah i thinlung lo hlan ang che. Hallelujah Amen Lalpan a ti dam dawn che. Pathianin a ti dam dawn che. Thlarauin khawih zel che a duh, hruai che a duh. I hahdamna atan chawlhna tui kamah hruai che a duh. Hallelujah. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Lalpa zan in eng kan taksa pawh a lo dang a ni mai thei. Mahse kan rilru lamah erawh Lalpa tawrhna kan nei thin. Heng zawng zawng hi Lalpa kan thinlung naute pawh min tuam dam sak ang che. Thinlung na atangin a ni taksa a rawn nat chhuah thin ni. Khawngaih takin Lalpa i thlarauin min ti dam ang che. Thinlung rum te tan Lalpa khawngaih takin thlamuanna lo thleng rawh se. Sual sal beh te tan Lalpa kawng lo in hawng rawh se. Hallelujah Thlarau Thianghlim zaninah pawh kan lengkhawm leh dawn min uap tlat ang che. Thlarau Thianghlim i thil pek rawn saw teh a. I thil pek nasa takin rawn saw rawh. I khawngaihna kan rawn dil e. Lalpa zekhelhna te lo chhuak sela. Lalpa, he Isua Krista Kohhran hi Lalpa ram puma kan harhna tur hmanrua atan he Armveng South Isua Krista Kohhranah hian Lalpa bul rawn chan ang che. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen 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 Thlarau lo leng rawh kan ngai em a che I tel lo chuan awm khua a har ngei I tel lo chuan kan chau zo alawm. Hallelujah Lalpa kan ngai em em che Kohhran ho te hian i tel lo chuan ke pen khat pawh pen kan duh hlei nen khawngaih takin lo tel zel ang che. Lalpa zaninah hian enge kan harsatna ka hre lo mahse Lalpa i thu famkim lo te kan puan chhuah te kha thlarauin min um zui sak ang che Isua Krista hming kan dil e Amen.